Lalpa beisei hun a ni. Ziaktu Sangtea Ronald. Mathaia bung 25 chang 11 atanga 13. Chumi hunah chuan nula thianghlim dangte pawh chu an lo thleng a, Ka pu, ka pu, min hawn sak rawh, an ti a. Ani erawh chuan tih tak meuhin ka hrilh a che u, ka hre lo che u a ni, a ti a, a chhang a. Chutichuan ngaihven rawh u, a ni leh a hun chu in hre si lo va. Hun tha hi kan nei reng dawn lo. Kan nun pawlawh tak emaw Lalpa ṭihna neih loh nghawng hi kan beisei leh tum aiin a rapthlak dawn tih a chiang reng mai si a. Kan mamawh zawng zawng hi Pathian chuan a fapa ah min rawn pe vek tawh a nih si chuan he leiah pawh thlamuang taka kan awm theih nan leh chatuana nunna chang thei tura kan lo inbuatsaih ve hi a ngai a ni. Kan duh ang anga awmin kan duh huna Lalpa ngaihdamna chang leh thei mai tura kan lo indah a nih chuan kan tisual viau thei ang. Tin, kan inkhawm kim leh thil ti tha a kan inhriat avang te hian kan lo thlamuang awm ngawt ang tih te hi thil hlawhawm tak bawk tur a ni. Krista Isua rinna lo chuan felna hi kan nei miah si lo. Amah a kan awm reng hi a tulin khawvel thil ham kawp te thleng hian nun nei tur chuan a rem miah lo. Kan khawvel hun tawn mek te hi ngaihtuah chiang teh ang u. Pathian thu kan chhiar chuan hun hmawr taka ding mek kan ni tawh a nih hmel si a. Hetih lai kara nawm kan duh luatah Lalpa phatsan kan la nih fo chuan kan thih hun tur pawh hre lo tan chuan mi a ber khawsaka khawsa kan ni ang. Tun ang hunah pawh Lalpa beiseia nun thlak thleng duhna la nei miah lo kan nih chuan a pawi dawn teh a nia. Pathian thu hi hre mah ila kan zawm chuan si loh chuan awmzia engmah a nei dawn lo. Sual lah hi a pung nasa tawh mai si a, sual kawng kan zawh theihna tur hian zau takin khawvel pawh a inhawng tawh a nih hi. Heng hi bumna vek an ni. Isaia bunga chang 20 a, Thil tha lo chu thil tha tia, thil tha chu thil tha lo ti thin a, eng chu thima ngai a, thim chu enga ngai thin a, thil thlum chu thil kha a ngai a, Thil kha chu thil thluma ngai thintute chu an chunga pik e tih hun hi kan thleng mek tawh chu a nih hi. Lalpa ah beiseina nghatin kan sual thawina Krista ah nun thuhruk nei turin i kal ang u. Kan Lalpa Isua Krista rinna a kan awm reng a, hmangaihna a kan lo nun chuan thiam changin kan awm thei ang. Krista lovin tumahin felna leh thianghlimna, thiamchanna kan nei thei miah si lo. Chuvang chuan Pathian hmaah tlinga kan awm theih nan Krista Isuaah hian i lo awm ang u. Sual buma awmin chatuan thihna pan hi tumahin kan duh dawn si lo. Khawngaihna hun a la inhawn lai hian Lalpa pan thuai ila engmah vang hian i phatsan tawh lo bawk ang u. Luka bung 12 chang riat leh chang kua. Tin, ka hrilh a che u, mite hmaa mi ṭan apiang Pathian vantirhkohte hmaah mihring fapa in a ṭan ve ang. Nimahsela, mite hmaa mi phat chu Pathian vantirhkohte hmaah phat a ni ve ang. Lalpan malsawm cheu rawh se.